kon pui dai bus accident rap thak takar hrelo po kan om to om lo we mi hrang hrangin an ton dan le hriat dan an ziak thiar tur le ngai thlak tur tam taka oma tun tuma po hian accident na adam chuak te zinga mi zia kan chiarin kan ngai thla ho le don ani sangkhat zakwa somriat pakhat kon pui dai accident rap thak kha vanlal chunga ser chip zia ni ni somni pariat thla som pakhat sangkhat zakwa somriat pakhat Longview Nongthimai Shillong July ni ruk sangkhat zakwa somriat pakhat tho tran jing khua chu alo war ta a kom na PG hostel Longview Nongthimai atang chuan lungsi tak le phur takin bus station chu kan pan ve ta a thian then khat ten en chuan kan in mang tha ve ta a ti chuan Mizoram bus station kan ti mai fire brigade a chuan kan chuan na tur bus chu alo ding ruau maya ticket la nei ta chuan kan license officer puzara chu an lo bor lai maya ma ni kholam pan tur ti taka kan hlim tlang hle in alanga ti chuan jing lamda ruk le chan ve chu apel to ma a kan bus chuan na tur chu chunglama an han phuar zawa ni danga student bus hot tur ai chuan atung chu avum lo hle a kan license officer hna po chuan hei puzar ni danga bus ho tur ai chuan thomhno atlem deuh ni na langa lom mu le kating he a jing lamda sari chu a ridon hnai ta a passenger ho po ma ni si ta theu kan thu sang sanga si chang lo po kan tam ang reng hle renga a seat in car pheile driver omna bulvel chu kan khat phei hle renga ti chuan kan bus chuana ZRX 82 chuan zorama nu le pa u le nau ta mutur chuan min han tlan pui tan ta a thian te min thla tu te nen chuan kan in bye liam ta a ti chuan zoram lampan chuan kan chho tat luk maya kan hlim hle a ti chuan kilometer som thum zet a hla kan kal hnu chuan kalkong thingpui zorna hmuna darkar chan ve lai emotur hi thingpui inin kan chola ti chuan kan han kal le ta a zuai ATS kan thlen chuan ATS a zir lai som rual zet mai hian kan bus chuan lo ngak ve a ti chuan ATS a chuan minute som hnih don lai chu kan han dinga ma se heng zir lai te hi kan bus a in hnolen ngai na om tak ngang lo awangin kan phur tel thei talawa zirlai bus a kan zirlai te an leng ve talawe ro chuan rilru atikim lo hle a ti ngai na dang om si lawa kan kalsan le ta chu ani maya zuai pelatang phei chuan kan zai tluk maya he lei hi chatuan ramatling lo lungai ta ana animo lalpa ti kan han sak phei chuan top na chang kan hrelo don ta emoti ol hle sonapura chuan jing chaw kan eya hei hi jing lamdar som bor vel lai ani to a ti chuan sonapur chu jing lamdar som pakhat rik ton haya chuan kan chhuah san ta a sonapur kan han pel fel chau ti chuan kan bus driver in a brake an tlo chuan a ring tran ta hle maya keini ang motor chin chang hre ve lem lo tan chuan engma dang chu kan ngai tu lem lo a brake ero chu a thalu tuk lo ani ti ero chu a hriat maya motor kan han tok tur te chu rin ain ading har dai mai zela motor chin chang hre deuh ho chu an ding deuh wat nge thina ama ero chu kan driver zinga po senior takle khal thiam tak alo ni hlau maya silchar chu dam takin kan thleng phei thuaya kan driver hi thiam hle lo sela chuan sonapur le silchar in kara po hian buaina kan tok hial ome silchara Assam Motor Works MST ten an motor siam na hmuna an lo man thina chuan kan han lut ta a an mechanic hawin an han en meu chuan an hnunglam brake line hi alo chat alo ni a chu tiang takani ti kan han hriat chuan rilru in a hlau thar le hle a silchar Assam Motor Works a chuan darkar ni emulai mai ngun taka an han siam hnu chuan an head mechanic chuan an khala Mizoram lamkonga thui fe tlanin kan han te sa thatok hle an ti hnuah chuan vaireng te lama riak turin kan tlan chho le tran ta a vaireng te chu dar riat dar kuwa in kara kan thleng chho ta a ti chuan cho ein kan han dar le ta sanga vaireng te kan han thlen hian kan thian te hnena chuan a chunga thomhno la thalo turin kan in ti hloma hei hi atuk zinga kan buai lo nan kan ti ani ti chuan passenger ho hnena chuan naktuk jing daranga chuak thei ngei tura in buat sai turin kan in cha ta hloma ti chuan a thenin mani chung le khatte in an pana a thenin hotel an pana mani pan lama chuan kan dar ta sang hloma vaireng te a hian ka thian dang te paruk nen basa kan thomhno te ven pa in kan riaka
ti chuan zan dar som lai alo ni ta a mut na tur kan han buat sei ve ta a rei lo deuh kan han ti hnuah chuan kan han re tran ta a kei phei chu ka lo mu hil man hle to a dar som pakhat vela chuan kan driver chu lo lut a kan han ri deuh hlut a zan rei lam te alo ni to bawk a a riahna tura phei chu tha kan ti a engmah phei chuan min ti buai tam lem lo a ka ril ru te chuan driver te hi zong an ha ema ha dam na dam doi an ei ani ve mai alom ka ti dewa ti chuan tui takin kan muta hloma kei phei chu ka lo mu tui zual deuh ani ang mumang te ka nei ta nuai maya chu ka mumanga chuan thian te pahnih u nau hian min tha tu min lo na sa hle a na sa taka ka tlan hnu chuan thlan mual hi ka wa thleng phei ta roi maya chu thlan muala chuan a veng tu hi alo oma ka han hoi kuala thlan thar tam tak mai lai sa hi ka wa muta a veng tu hnen a chuan heng hi tu te thlan tur nge ti in ka zota ani chuan I thian te thlan tur ani kha alo ti a kei chuan ani khoi ange ka thlan ve tur hi ka ti a ani chuan khata khan pheila thlan lungpia khan ati a ka phei ta chuan a veng tu chu alo om le wang maya khoi nge ka thlan tur chu tin ka zota ani chuan thlan la lai lo ama ero chu lai tur chin fit truk le fit li ribon varangil taka chin chi amin han ko muwa enga tinge in lai ve lo ka han ti a ani chuan an la lai lo ani kha tin min lo changa he ka mu mang hi atuk zinga kan thingpui na thian te ka hrela an ni chuan mang tha ni chu min ti saka kan nui ham hama ni sari thlasari sang kha jakwa somriat pakhat jing khwa lo var jing darli vela chuan keini ho chu kan har ta fur hloma darli le chan ve tang chuan thian te kai tho nan bas hon chu kan han met rita ruai maya ti chuan mun san atang chuan kan thian te ho chuan local ta traka kan han pe kim me chu jing lam dar nga le min som panga alo ni der tamaya ti chuan aizol pan chuan kan chhole ta tluk maya jing lam ani boka vaireng te le scholarship in kara chuan kan zai tam lutuk lawa scholarship chu jing lam dar riat vela kan thleng chho tamaya kan thian te ho chu cho in an kal ta sanga keini thian ho ero chu kan rela tram ve lo boka thingpui te kan in ta a chu tianga cho te kan ei hlan chuan driver chuan motor chu alo siam mola kan thian luang te anam te chuan kapu a eng lai nge chia ti in a zota kan driver chuan eng dang a chelo full dress alak thei lo dewa kan en mai ania ti in a lo changa dar kar khat thuak kan chol hnu chuan engma motor lama soisel tur a om lo boka ril rudam takin kan tlan le tran ta a mihring ten kan hmalam hun thua minute khat bo kan hrelo ti hi achiang hle in ka hria a kolosi patang kan han chuak te chu kho chunga la chuan ka thawanga ka pa hnena ka kal teang ti chu kan han satran le ta thuai maya aizol lo hnai to bok nen dar kar rei lo te hnuwa aizol kan lut don ti ril ruwa alo om bok nen choi puarnel nol te kan ni boka kan zai ring tha thlom hle mai then khat ngai tu ding tak mel te om ma se atlang puin kan hlim tlang hle inalang kon pui chu jing dar som pel hnu kan thleng chawa kan chol lem lowa mihring in kan hmalum hun tur te plan lok hle ila a hlo tlin na chu pathian kuta chau a omani ti hi hriat poimo hle mai keini ho jinga po kan ril ru chuan thil tam tak plan kan nei theu arin oma kon pui kholai kan tlan lai te khan accident rap thlak kan tok don ti kan hrelo hle a anu minute som panga ve loka kan nun na te atop don ti po kan hrelo liam na sak tuaring kan om don ani ti kan hre hek lo a hretu om chun chu pathian chawni mai si kon pui atanga kan hlasak ka thonga ka pa hnena ka kal te ang ti chu ring tak le nuam ti takin kan sa anu reilo te kan chuan na bus nung lam chu kong thlang lama atol liam ta a ribupa a eng zuaya a thim le a kan au tre teng tunga pathian hnena in hlana lalpa tia ring taka auri chu vo in thleng hian ka benga ala ri fo mai kei chu ka har chu me chuan bus ke phel a chuat lama kalo om renga ka che theilo ka bula hliam pui tur rap thlak tak te ka hmu a ka tan pui thei bik si lo awa hre om tak em ka bul loka nu pakhat ka hmel hriat thatak chuan chunga min han tong trai sakte atia ka ril ru in ka tong trai sak mol ani po chu adak ora athita maya
kabul loka ka thian pakhat point chu tiang bok chuan min nge na kan tong taya ani chu adam chuak ziang a tel ve ta ani ka chak loka chuan tui kho thlanhuaya li lian vak lo oma ta chuan hliam tur ran tla khom na sa hle ti ka hmu bok anin del khom rui maya a then chu te chuak thei to si lo chan tu te lo thlen ma a lo thi ta te an omani min chan tu tur kon pui khomi pui zin vei vak si pai mel te an lo lang ta ruang le chan tlak lom te chu kong puya an rem chan ang angin an thiar chho tran ta a mizo ni avanuam em ma ni mizo pui nge te po hi in hai thei khopin liam pui hi alo tor thei alo mole amak love kon pui dam do ina min la chhota ruang hun khata liam dam do in kota kan let ta rum mai an zianga hian ka thian te nehua emme ka zir pui te zo sang lian kol ni wilfred pa hlira lalnun tluanga hnam te than sangi te po an tel boka keini ho chu pathian zara adam chuak zinga kan tel hlo hloma khati laya kon pui doctor zoram thanga fak om zia kha damdo in a thok le kon pui khomi pui fak om zia tak kha avaro puin ava christian tak em ke tan ngat phei chon doctor zoram thanga nu pui le kim te I high school teacher min tuam na tur puan ne na min ron zong chuaka kalau thi si lo awanga duat takamin en kol tu te kha an va hlu em ka chung te ka thi emoti a ka ruang la tur a local ka kuang tur ar thalang vuah ngat puching konga chan mari ta siam ka pusang thanga kol ni zipa aron phur thlak man ngai le ta si lo champhai lama ka chung te man chho tak te kha ka hrengreng don ani hi kon pui le aizol in kar khotina ruang le liam phur te min lo hmuaka civil hospital mi pui tam zia zo zai te ka o thakhat le ninga civil hospital a kom hnu in damdo in ka chua san ve thei ta a kum top lama ka zirna chun zom le turin silong ka pan ve le thei ta thi na hlim kor ruam han om meu chuan heng te hi ka ngai tua pathian that zia le thil ti thei zia te mizo ni nom zia tran pui ngai te tan atop thlenga kanin pek pe zia le har satna ruama chuan azo vai thiar hau lova in tan pui thin nam kan ni hi vo in july ni sari alo her chu ala hian ka accident to pui bo ralta tele nung damala om zong zong te tan he thu hi ka hla ne